in hi ni som paruk June sang ni le som ni pahnia nia hey satel ka kenga hey hi ni kum lam khan kan thenom te kan kom thlang te pilal tuliani te aizol kalin an chara chu thalai khan tha kan han tum lok to triawa hian amai ro chu thalai han tha ngot khachu ni thein kan tha si lova ti chuanin fur tuilen nuwa kan thlang kan tia thalai tha kan han du lo na san khachu lui kalmi ten dynamo te bommang ten an man mai ang ti kan hlawa tuya tem sia tun fur tuilen alo len tak nu hian an tha do nei hey alkong hi anal khop me film khurangai khop maya hi triau lui ani lian to khop maya thalai ka chon he satel hi tha ta ila mi lui kal tu te namo dynamo amo bommang pon an lo that thaya tia tun fur tuilen nu hian min man lo ber ang tin tu na hian kan tha do na ni hian triau lui ka an thleng tha la hian kan tha anga lai li hian kan tha do na ni tu na an tha do ne ti khuan akal mai tur kan nga ya ma chu kal mai si lova mok te in han hok don ni khuan ai lalrin chan ate satel ania tu na khuan lalrin chan ate satel chu tui chunga kiau tui chunga ta khu tu ya om lo na rei to lu tu ka kalmai na chang a khela wani khu anuwa mati mail khop mai vào kam lama ron chuak ta ringot mai hlau de wani vào kam lama ron tol chuak ta mia mai bye bye thalai tha kha ma kan soi tong han thalai tha kha kan hu phor da wani lui kal tu te mo bom mi te dynamo holten an manang ti kan hlawa hian fur tui len nuwa kan thla ta ni kan nor lut de yang lut ro kal ro min an manang cha khu ta kal ro khai bao kan ma ron chuak zel mai min an manang ti ka hlau sia tu ya lu khengang ania kala le dei mai don mi on ya le kan vom dei mai nge so lại xong cả vòng pay đấy khu lại khu liền sao khu vào cam là mà chuộc ra mấy khu ta khu là liền sao khu phone camera cho là phát to lâu vậy vào cam là mà chuộc khác cái chú anh lâu mà này bông cái chú mấy thua này mấy sẽ tới bye bye trên cái chỗ đến sẽ thiểm hal mấy thế ạ anui zatlak angreng khop maya achanchu khami atopa ti lui wakha anui zatlak na lai chen satel do lo lutuk vel kha ni zatlak ve angreng khop maya tunami kapu ina aron chua du na ril ru kha aro pui ka ti khop maya kha tiang kha thil lu ni tun la ya mi zo te kan chang har chhota hemi ram sa te mo ran nung te ram sa te hum hal kong hian kan chang har chho zela lo mom tak zeta thil thata kani enti muzel po acha khatinga video cover po kha poilo reng thil thalu to kani midang te kan zir tir ve na zel ani ima sela chuta chuan thil shi tur poi modeu hiom ve thunga tuna ka pu khan ashiat swal liao ani mela mi tamzo ki chon kan shiat swal mel shim boka satil le sum si chungchang hian tuya cheng chi le tuya cheng lo chi chungchang hian etiang satel lampang chi chempri mi chu tuya cheng turanga ngai na hi mi zawa chuna om thlata tuna thlala kan mu ho hi sum si an nia tuilama cheng chi lui sum si an nia luya cheng chi ho an nia
thil danga kan sang theilo ni pon kan hriat san theina olsam tur bera chu an ke hi en sakila an ke kara hian a in zom ani a in ke kar an ke zung tang in kar hi a in zom vek ani tui hleuhna turang te hian pangpar ang te hi om theuh ani chu chuan tui hleuh an ta na ti olsam em em a hei te hi hriat san na olsam ber chu ni a thil danga kan sang theilo ni pon hei hi chu hriat san na tur ani sumsi te hi tuia cheng chian ni khomola hian an ron chuak mangai lowa tuia hian an chetla de ubera khomola chuan tui tur le eng eng emo zeu ba hian an ron chuak ngai lo tuia hian an cheng de ngor thin ani tuna kan mu hawang hi heng hi satel ania an ke kar te khi ani la khi a ro de usuk maya tiang hi an nia satel chu che sang an ma satela po hian tuna kapu ina achua zalen ta po kha satel ania tui hi an hleuh thiam ve tho chuan ka hria tui hleuh thiam lo top chuan ni lem lowa ase tuian cheng ngai lowa khomola cheng chi ania khomola hian an hun zong deuh thon manga luya hi chuan tui in tur le in che dai tur timayang o a an chan chen ziana chuan in che dai in bol tur ten te khatiang tur vel ba khan tui hian an kal ngai lem lawani khomola chon zonga khomola an chenga khomola nung top an ni an dam chung hun hi khomola an hmang thin tuya anom ngai lo tui hi chu an in ve thina ti vel bakin an kal ngai lo ni hi kan hriat thana poimo ka me nakina dun du lo chung chung te kan lo van nim hlum mang ti kha lo ma sumsi te ram ngo ate kan lo chua te yang ti te kha lo boka kan lo chan chua tum da lama kan chan chua kan lo tum da lama khan nakin zela he hi chu kan hriat ta na poimo don chawa satel te hi khomola cheng chian ni sumsi te hi luya cheng chian ni ti ha kan hriat angai then khat chuan kan hre furanga ama se hriat polten olve emema chuwang chuan kan hriat chen anga ya in satel te tiang te lo khoi mai ching hen oma eng hi thil thabera ni lem lawa an ma ni du na mun tura ram noi ten an chho me la thil tha ni mishinga ra kan lo khoi hian thil tha hring chuak lem lo ti ha kan soi ve le shim tu ni hetiang ramsa te khongai na lan chunga khongai na le mangai na lan ti ri in ti mu zela tan thil tha takani